tlansiak na mi somni pani an thi a tlansiak huaihawttu te hi semna an pe bawk ani Gansu province a tlansiak huaihawta thi te zinga hian ultra marathon champion liangjing le bengong chunga tlansiak thi marathoner huang juangjun tepo an thi tlansiak a tel te chuan voile khata khuwa avot em thut ni in an soya adam chuak te chuan thli le ru athoka hei hian hun reilo te chungin boruak a soi danglam ngal dor ni in an soi tlang khokrok tak taka tlansiak huaihawtna hian atelmi ja somsari pahnih zet anni zet an chin hriat mai ani lo hnuah tlansiak hi ti top ngal ani a zon hna thaw ngal ni in tam tak an lo thi ani mi tam tak chuan he tlansiak huaihawttu te chu an dem le a khawm dan thlir chiang lo le tlansiak a telte himna ngai tu alova thil an huaihawt chu an soiselna sa hle me ni somhnih pahnih a chaina rama Gansu province marthlang lama kilometer zat tlansiak na nei laya khovotin anan chin thut awanga mi somhnih pakhatin thlenga wangin mo phurtu te sarkarin hrem chaina chuan sarkarin tlansiak na hau tak bik ultra marathon abuat seya mo phurtu mi somhnih pasari chu hrem anni ti sarkar enkol people's daily chuan atarlang tisiak na khir taka chiat na thleng hi fiam na huanga chiat to na rap thlak berjinga atel ngal tlansiak na bul an tran na hmun jingtai county a an ho tu nu chu ban ani jingtai county huam chung khopui beina an mayor le communist party chief minister po thiam lo chantir jinga hian an tela midang te po an ni na atanga tlak niam tir tele thunun thei tura vokhan ani hlomani jingtai county party chief li zaubi chu jun ni kuwa khan chen in chhong atanga tla in athia police te chuan athi chan hi midang anin rol lo ni in an nga in chungin chui chian na an nei chun zom zel nei chui chian na an nei chun zom zel tunga athi chan hi ultra marathon ne na in kai noi ani le ni lo ala chiang lo ultra marathon chiat to na chui tu te chuan thlithona sal tu wang te ruah sur na sa le sik le sa in thlak danglam thut awangin mipuiten sahimna an hu zo lova tin abuat sei tu ten an kalpui dan chu him tok lo le mumal lo ni in an soi chaina rama fiam na konga thu nei tu te chuan kan ma sa khan an rama fiam na chitle ma mishing te tana lo de zong chu an khap leilok thu an puanga heng jinga hian desert trail sport wingsuit flying le ultra long distance running te telani chuan hei hi chanchin hi tuna hianin mithi te an thi dan te le tlansiak na huaihawttu te hi an hrem meka an chui an ni boka hei hi kan chanchin thar pakhat ngai thadu kan awm takin le la hrelo le bengver de kan awm tak ka tia ron au kan ni a ngai thlak pawh hriam mai theia a hmeirawh chu kan la confuse lo kan tih kha a dot leh chuanin fiam na lampang nge nianga milarte news nge niang nge hrisel na lam buang tih kha hei kan lo ngai tu voin lama video jan lampang ngai thlak a en thei turin ron up le hram kan dum don nia in zawain ni man nu vek ule